Chibai vek ule in lo dam tlang em? Vawiin ni kan video thlir ho tur chu vawiin nia kan chhuahna zawng zawng kha rualin ka rawn dah dawn a, ih a hmasa berah chuanin sawtah Bawngkawnah kan kal dawn a, Bawngkawnah ah ka thiannu Siamtei hianin hair salon a nei tah chuanin i sam ka lo ti ang chi lo kal rawh an lo an tia a hote nen a naute ho nen chu chu Bawngkawnah kan va kal anga ka sam kan va ah khawih dawn a chuanin chumi zawhah millennium ah ih kal lawk kan ngai a ka fanu hi heng laiah inkhawm leh tih velah a pheikhawk bun tur kha ka rawn keng lo a chu chu lei kan ngai bawk a millennium ah kan han lut ang a chuanin tlai lampangah hianin kan van nei khawp a ih ka nu te ih ka nu u te aniang chu maw bungkawnah sawnin an awm a an ni sawnin chaw ei turin min sawm a hlauh maiin a ih kan van nei khawp a tlai lamah ka nu te inah ih ka nu ka ti mai zel a mahse ih ka nu u ania maw ih chuanin chaw kan va ei dawn a tlai lampangah chumi an ina kan chaw eina ah te pawh chu ka rawn dah ang a kha kha ih tlem te te in vawiin nia kan ni hmanna zawng zawng kha khaikhawm khaikhawm kha ka tum a ni chu chu vawiin nia chuanin kan thlir ho ang a chuanin Mizoram ih Aizawl te kan cham chhung a. Min lo tlawh ve duh te, min lo be ve duh te hi kan lawm em em a, kan phu lo kan ti a, chutih rual chuanin kan fanu hi ih Gemma hi a nuar rual lek a la nia, kum thum chauh a la nia, kum li kum nga te kha chu han ni ve tawh seng chuanin ih han englo vel kha zia awm deuh tur a ni a, kum thum a nuar rual lek a ni si a, chuvang chuanin. A khawih vel te hi a duh loh em em mai a tunlai phei chu thlalak te hi a duh loh em em mai a khangah khanin a inthlahrun awm thei khawp mai a ah min lo hrethiam aniang chu nakinah kan rawn zin leh hunah chuanin hei aiin a lo lian ve tawh ang a ih tih te pawh nuam ve deuh tawh ang a ih. Chu chu kan lo eng nge ih min lo hrethiam tur khanin kan ngen bawk cheu a ih kan la te deuh em a ni ih engpawh chu ni se min lo tlawh ve duh a min lo be ve duh te hi kan phu lo in kan lawm tak meuh meuh tih kha ka lo sawi duh aw umm kan han kal ang e bawngkawnah chuan kan kal hmasa ber ang a millennium ah chuan tlai lamah kan chaw eina ih ka chhungte nena kan chaw ei khawmna khatiang ang te kha ka rawn ti leh dawn nia. Tunah hianin bawngkawn kan thleng phei leh der tawh mai a hei Siamte i beauty saloon ah a chhungah kan awm a an ih an saloon hi bawngkawn a awm a ni a vishal bul chiah khanin a awm a kal zawn vel a awlsam khawp mai a tunah hianin ka sam an khawih tan a ih ka duh dan te kha ka sawi ve a mahse ka duh dan hianin min tih an tum lo ania nge hei ih anmahni duh danin min tih sak dawn a an duhthusam in a chhuak angem aw kan lo en ang hetah hian ka fanu pawh hi tlei khawp mai a ti hianin saloon ah te ni leng lengin ka awmpui a ah a sawi sel ngai lo a dawnfawh an lo pe a a ei hnem khawp mai a a duh lutuk a hei ball te hi hemi thum lai hi a ei tawh a a duh khawp mai a chuanin vawiin ni ah hianin ih kan nufa chauhin kan kal lo a kan pa in min kalpui bawk a chuanin ka nau ka cousin fa helai mipa hi ka cousin fa a ni a an ni hi model venga awm an ni a ih ka tupa a nih chu maw a ni hi hei hi ah a fel khawp mai a chuanin vawiin ni phei chu englo nute in motor ken ken a ngai lo keimahni ka ta ka rawn keng ang a ti a ah a motor in a hek a hek in maw a niang chu ih min hruai kual vek a kan kal duhna zawng zawng a a tlangval khawp mai ih chuanin hei hi ka sam an tih hma a eng nge a awm dan hi rawn lak tel phawt ka duh a chuanin Gemma hianin kei chuanin ih a rawng pink ka duh e a tia a sam kha a rawng eng nge pink colour a lo colour kha a duh a ni hei a duh te a lo thlang a a lo kawk ve zat zat mai a vawiin ni chu ih hei chuanin helai mi kan hmuh hi. Tuna kan awmna saloon neitu Siamte i a ni a a neitu nu ni a ani hi fel em em mai a hei min rawn tlawh hram hram thin bawk a ka rawn haw hianin ih chuanin hei ka sam te pawh hi ani hian i thlawn vekin min tihsak dawn a ni chulai sawn ka nau ah Chrisa leh kan pa an lo titi ve bawk a an ni pawh hianin ning hmel pum miah loin min lo nghak a ka vannei tak zet zet a ni vawiin ni chu. Ka sam hi ih colour hma leh colour hnu hi lak ka duh a hei hi tunah hianin an khawih tan hma a a hmel maw a lan dan a ni a hei hi a hma mi pawh hi a la chhe em em lo a ka colour na kha. a la rei lo a ih December thla tun last December kha ka colour hun a ni a an la mawi ve tho a umm tunah chuanin hei an khawih tan tawh a min streak sak te an tum a ni hei min streak sak te an tum a ni a. Ka nalh dawn hle mai chuai chuai in a helaiah hian ka tuai nu a lo awm a games ka lo khel e a tia naupang te ti lo hian cartoon en aiin games hi lo khel thin a Gemma hi ah a ka va en thin a a lo khel thiam reuh em em mai leh nghal a umm hei hi hei hi Gemma pa a ni a a ti ni lo ami chuanin. Hei vawiin ni chu ih mi fel tak tak te kan tawng bawk a helai mi hi tluangpui hmar a ni bawk a ani hi ih aw kan han ti ti nasa kan han ti ti nasa khawp a vawiin ni chu. Chuan hei helai mi pawh hi a sam a mawi dawn khawp mai. Tunah hianin ka sam an su zo tawh a hmuh hlana nghahhlelh awm khawp mai hei. A sam neitu zawk hianin in duh thu sa ami em te kan tia an nui deuh dar dar a ih anmahni duh dan khan an colour maw. Chuanin tunah hianin kan zo tawh a, a ngil tawp khan dah rawh u ka ti a mahse anmahni hianin eng nge settings tih vel kha an duh kha a tihianin a hmawr te an han ti kir a an ti mawi khawp mai a mahse tia heat pek nghal hi sam tan a tha ang em aw ka hre lo a amah erawh chu hei an bei mawi nalh khawp mai. He lamah hian kan kal phei anga ka chhung leh kua te he lamah hian an awm a chuanin tluangpui hmar hi lawmthu ka sawi bawk duh bawk a a beng var hi ka ti em em mai a ih kan pa pawh a khua har leh ah a lo ning te hi a hlau a a lo ti ti pui a ni a beng a var em em a a chungah hianin kan lawm em em bawk a ni. Tunah tak hian chuanin millennium lam kan thleng phei leh tawh a ah kan ril a ṭam ve deuh tawh a helaiah hianin thil kan han ei phawt a an coffee hi a tui kan ti khawp mai a tah hianin coffee kan in a kan pa hianin ah coffee vawt chi ti mai ang aw hei hi a in a tui a ti lutuk a hei hi ih thil kan han ei a ni tah hianin kan han ei phawt anga chumi zawhah Gemma pheikhawk tur te kan va lei anga umm. A nuam khawp mai e helai kan coffee in na hmun hi kan rawn ti lang ve zuai a ni e an nei tui em a. Tunah chuanin Gemma pheikhawk kan en ve leh thung a helaiah hianin hei a sen hi a duh tlat a a thawl ropui mai si a a thawl ropui mai si a a size hi an nei chiah lo a ih a size dang hi ama bun tawk tur hi ka zawng a nalh ka tih viau. Nalh ka tih lah hi a eng nge a bun tawk an nei lo a ama Gemma nalh tih hi a bun tawk an nei bawk si lo a hei umm kan kal tlai kan tlai tawh lutuk a saloon ah khanin kan awm ni leng deuh thak a tunah hianin kan tlai tawh lutuk a an inkhar a hun tawh si a han kal kual vak na hun hi kan nei tawh em em lo a ni chuvang chuanin ih tlaiah hianin hemi dawrah hianin kal kual vak lo a lei hram ka tum a ih. Chuvang chuanin tah hianin kan han tawp deuh chut mai a ni. Tichuanin a sen saw a la leh thin a a awt ngang a saw saw a bun tawk a awm si lo a a man a mang an thlak khawp mai. Tuna bun tir ka bun tir chhin mek hi hei hi a tawpah chuanin ka lei ta a tihianin chawlhni ah bun tur a nei dawn a chuanin man inhlanna te kha neih kan tum avangin khami ni khanin bun tur tihianin a nei dawn bawk a umm hmun dangah chuanin kalna hun kha kan nei tawh si lo a tah hianin kan han ti deuh vat vat a bakah bungkawna chaw ei tur kan la ni a traffic te a zam nasa thin mai si a chungah chuanin tlai te kha kan han hlau ve deuh bawk a kan han ti deuh tut tut a ni vawiin ni chu umm nachinah toys a lei a hei helaiah hianin elsa elsa barbie te a lei a chuvang chuanin a polythene lian pui hi khai phet hi duh thin a kan han nuar leh rih thin a a mang an thlak a nia nileng khanin kan bulah khan a awm ve tawh a a chau ve tawh dawn em a a han nuar ve deuh bap bap te pawh hi a awm ve lutuk a hei tuna ka ken lai hi kan lei ange hei hi min la tlawm dawn zui a an fel khawp mai. Hei hi kan awm mek na dawr a ni a helaiah hianin kan lei a an fel khawp mai a lo leng ve theuh rawh u an fel lutuk in inchhir lo ang tunah ve thung chuanin tah hianin ih kan pa in a pheikhawk tur a en a laiah sawnin sneakers ahh an lo sale tha khawp mai a hei a en mek a ni tuna kan awmna hi c 49 millennium centre a ni a helaiah hianin kan han awm leh mek a ih. Nuam a ti khawp mai hei an in ah a bun tawk kha a vang lutuk a an size lian neih ber kha a tawt deuh thin si a an han buai vel nak nak a ni chuanin hetah pawh ah ka duat nu pawh hi a thil lei a barbie toys nen khanin polythene lian hian a inhnuk a chhuat a hnuk thin tawh bawk sia lian sia amah hian in ken ve ṭal a duh bawk si a hei. A tlei khawp a, aw hei a lei ta e an ni pawh hianin discount an lo nei a kan lawm hle a ni. Awle tunah hian bungkawnah kan awm mek a ih chuanin ah hetah hian step ah hian kan chhoh lawk ange helai step hi a chhoh ulh ang reng khawp mai a ih ka nu u ka nu ruat te inah kan awm a ka lut dawn a inchhungah tila ka lut daih tawh a ka chhuak tha leh a video kha ka lak theihnghilh a intan liau liau aw. Kan lut tha leh ang e chuanin ih rawng tunah hian an bawl mek a ril a ṭam tawh khawp mai kan lim nghek dawn a ni hei hi kimkima a ni a a fel em em a ni kimkima hi. Chuan chhanin eh rawng a bawl a i duh ve em uma chhan i duh ve em duh ve em duh ve em uma chhanin nia hlute i nia tira tui dawn asin hei changkha te. Sweet corn te nih khu e tui dawn hle mai a tui dawn em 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 chuanin heti hi Gemma in nuam a ti em em a kimkima motor a khalh a Gemma Gemma attend a questo be careful fimkhur rawh ok video a ni lo video a ni lo engmah a ni lo engmah a ni lo ok ok ok. Hei ka nu nghak i nia ka nu nia pui pui awm lo ti rawh mami nia chuanin Rinte i nia Krisa nia aw mama nia okay okay baby it's okay it's okay it's okay it's okay aw. Chuan keimah heta hi sam thar ka nei bawk a vawiin nia chuan hei sam thar nen ka thiannu fel em em mai sam min lo siam sak bawk a sam thar ka nei bawk a ka mawi em em a ni vawiin ni chu umm darthlalang frame hi va mawi ve a chuan hei maw umm mawi tawp. E hei sana pawh hi va mawi ve a marble a mi e khawnge kim kim a e hei rawng an la bawl hi Kim kim awia view heta hi view a nuam hle mai e khi thlir thlir na tlang a nuam hle chuan ka ei chak lutuk tawh kim kim a Gemma chu chaw ei chak tawh si ai fa me. Aw in inchawi dawn mi nangni ho kha awi ha nula ho chu inchawi dawn nih hi a van tui dawn bai a mawi hle mai a rawng chu i va bai mawi ve uma chhan a paw a paw chiang mai hei sangha fry leh eng eng emawni bai bing hmarchapui saum rawt saum bawl. Salad enge kha changkha kan sangha an ṭam dal ka siam ṭhin a inchawi tum mi nu chaw ei pah in pawn a thlir thei anih hi eee. In in chu nuam hle mai chu ei pahin phone te thlir thei a nih hi hei thlir vang vang restaurant a kal leh hran pah ngai lo reng reng. Hlute eng nge tih Vakin lo bia kim kim a chi lo buai em em a saw nula ho chu nin chawi nih hi kan nula ho chu nula kan nula hi hmeltha hlawm deuh. Nula ho ka ta ka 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 awm len vek nia nia che hmel chhe lai maw e an awle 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 ka ei chak em em mai changkha kan te min lo hmeh pui a changkha kan hi ka ei chak lutuk a ka ei chak na hi a rei tawh lutuk a chu chu keini lamah lei tur ka hmu zo si lo a hei min lo kan sak a ih chaw ka ei hnem khawp mai zan in chu. Baibing chhum te baibing chhum te changkha kan te hetiang hi ka thil ngainat zawng a ni a min lo lei sak a chuanin ka kut tin hi helai mi hi zual te hi la thang beauty salon neitu kha a ni a ih hemi hi ka vahnu a ni a ni hianin ka kut tin te min tih sak a chuvang chuanin i kutin chaw ei suh. Min ti a hei fianin chaw ka ei thin a tunlai chu a chhan chu mahni ah pawh ka lo khawih lui a ka kut tin kha a eng leh vek mai a mawi taka min siam sak kha chuvang chuanin ka kut tin te hi mawi takin min siam sak a ih hei ka vah te ho hianin ah min han chei mawi ve deuh a ni kha kha ih kut hianin chaw ei lo tur khanin min duh avang khanin fian hian kan ei a ni min lo tih min lo hriat sak dawn nia. Pu Mama te chhungkua in thla lak pui an tum a Gemma Chuan Gemma tel ve dawn lo mi Kei thla ka lak sak dawn a ni. Ah umm an in post ta thap e. Min in ring lo lai te pawh kan la teng. Umm khawimaw photographer hi thla kan lak ve nia. Sawn umm he ciao ti ru le say ciao the camera is this way yeah Aw chang sia pawimawh Nia angle angle kha pawimawh a u angle Kani I ninawm Say i ninawm Tawleh chu bye bye ve lo. Ka tap dawn lawm le mang tha mang tha vek u. Kan in tawn leh hun tur hriat lova. A fiah tha tawh lo.